Kan rawng duh zawng leh kan ngainat zawng atangin kan mizia tur leh kan tui zawng a hriat theih em? Psychologist te chuan kan mit la tur rawng a zirin kan inchei a, kan rawng duh zawng chuan kan mizia a pho lang an ti ve tlat. I awih zawng a ni em? Kei chuan ka awi a, nang i awih zawng a nih chuanin i lo ngaithla ve dawn nia. A hmasa berah chuan rawng pawl ngaina te mizia leh nihphung midang tana hnawksak leh mi tinat hlau tak mai an ni a, anmahni hlawkna tur leh kawng pawh ni se mi tana hnawksak nih an hreh hle thin. Thatchhia leh zawmthaw hmel viauin lang mah se an tih tura an ruat tawh chu hlen ngei duh an ni a. Mahse an taima lutuk lo. Mi thatchhia chuan rem an hria an tih ang deuh hian an rem hre phian lawi a, anmahni nin tawk thil erawh tih tur an hre ve phian zel. Rawng hring ngaina A hring ngaina ta chu ramngaw leh thil siamtu thil siam hlutna ngaina thiam tak an ni a. Pangpar mawi tak lam te hi an ngaina a, an mit pawh ler fu a, thil nalh leh nalh lo thliar hrang zung zung thiam an ti duh hle. Inngaihzawnna lamah a hlauthawng hma chi an ni a, miin an ngaihdanah an buai hma hle bawk a ni. Rawng sen, mi huaisen, mahni chauh pawh ni se bei fat fat ngam, rilru na mai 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 ngai lo, tha nei leh chak fu mai an ni zel a. Intihsiakna lam nuam tih leh chak tak an ni a, mahni mahni hmasial ruh ang reng tak, mah mahni tana kut thawh nuam ti chi, midang mit mai veng em em loa khawsa chi an ni. Rawng var, ze zawi, mi rilru ngil tak leh tha. Rawng var hi chuan a tha lam a pawl zel. Mi fuih leh tihphur thiam leh nuam ti tak mi an ni a. Mi tana natna thlen ai chuan anmahni pawh nat hnial lo. Kalsan tu nih ai chuan kalsan nih pawh thlang zel an ni a. Mahni a inkawm hlim thiam tak, mahni rilru kawm paih leh lehkhabu chhiar lam te nuam an ti a, an fel viau zel. Rawng dum, Rawng dum ngaina te hi chu mi all round tak thiam ngah leh ti ve thei zel a sang pawl an ni thei zel a. A dum avang hian thil tha lo lam an tui duh phian bawk a, an all round a, a chhia leh a tha lamah pawh an inpe thuk thei hle zel. An rilru a zau a, hma an la chak a, leader atana tha leh chhawr tlak an ni zel a ni. Rawng eng, an bula awm nuam tak, misual leh tha lo te pawh ang khat a kawm thiam, an chunga thil sual tih te chungah pawh ngaihdamna sang tak an nei thei zel a. Thil thar zir chhuah nuam ti tak leh thuruk nei tam lo tak mite ring hma leh hrilh ve zung zung thei chi a ni a, idea tha tak pawh nei se a hrilh ve zel ang che. Rawng dum pawl sen duk. Mihring mit a inang lo a, rawng pawh a inpawlh ngat lo chutia thlang hram kan awm teuh awm e. Rawng inpawlh ngeina te chu an chunga thil lo thleng pawm thiam thei tak, rilru hrisel tak leh taksa lamah pawh hrisel tak an ni duh hle a. Thian siam an thiam a, an fel a, an ngeinat awm a, mi hip theihna riau mizia an nei zel. Rawng sen dang, rawng chi hrang hrang ngaina te mizia kan sawi zawh tawh te hi an nei vel vek a. Thil pawimawhna an hrethiam a, an rilru a zau a, ngaihzawng te aia chhungkaw dah pawimawh thei, a mama hun tur dah pawimawh thiam tak, midang tana natna leh midang vanga natna thlen tum lo mi, mi rintlak leh mi zahawm an ni deuh zel.